ole thlitu te chi bai le vek ula hei ro in chu kari pata pui cha dan ol sam ka lo hril ve don chewa hei hi achi ani a ara kha ara tangin kan pui cha don ni chu mo chuan hei kari pata chu chawhne kan te chirim tui tu ani a ngai na tan chuan a tui ve chai te ti tui ve mo hian khami achi kha kan sila kha asil akor kha hei tiang akor kha kasil pil vek ta ati hian a dum te kha ran chhuak a maw kasila chuan chu ka kui dawn ani hei tikhuan hei akor kha tiang kan nuai pil vek sa maw chiah mat nan hei tiang kor kha nei sep sep ta a kha ti hian kan nuai pil ta ni chu o tikhuan a pil hek hek thei maw nem veka kor kha chuan a chhungah khan a mu hring te khaw la awm ta a kha ka kui ta a rawn ke phek a rawn triak tawh mai ni chu this is curry pata vai ho in war em em a chawhmeh siam nan te a hnah hi an thlak mai ta ni kan kui trak ve dawn ni hei hi maw chuan hei ti hian ka han sil fai zo ta a chana ang hle hle mai a mu kha ka ti pilh vek a chuan hei ti hian ka phum anga rawn triak tawh mai dawn ni chu maw he then chu ke phek phek tawh a triak chak tawh lutuk mai khu khum thoi thoi ngai ni hi curry pata duh tan a hauh theih a man zat tur erawh chu ka hre bik lo aw then chu ka in pe bawk anga a fel fel chu ka pe ang thuai oi ho ka pe ang aw chuan hei tan coco thlang kha ka dah a malte ten ka lo kui dawn ni hian i thuk pawh ngai lo a lo dah tap tap ang aw then chu phel an lo phel sa a then chu tria hin chak to em em mai ni chana ang hil hel reuh hlawm ania mui hem hem mai a mu pawh hi mui hem hem reuh hlawm mai hian lo dah kim vek anga lo awm dun rawh se then chu a hmin chiang lo hlet tikhan hei hi curry pata ka kawi tih chu ani a hei a rawn ke phek phek mai a hnah a rawn chu a helai mi pawh a rawn triak sang tawh a an va duh awm em te ro curry pata khu chuan a triak hian en ti nge maw ka tih dawn ka sem hum hum mai dawn chu u nge aw ka lo in ngaih tuang aw curry pata a duh tan chuan ei insiam ti tuitu a rim ngai na lo tan chuan ti tuitu ani lo anga mahse a rim ngai na tan chuan ei insiam ti hmui tui em em tu ni hi aw curry pata an tih a hmingah pawh
kari pata ani chu